Sanghar khawthlir ziak tu chongamar chiar tu silal nga izwali chen khat na bungli na zong in lampo chung ko enge moza chu bu seng chan turin lo lama an riak to a an lal du dan angin an khotlang wal som nga rwal vel zet chu an pasal tha van zika tui vai ral khur chekon an ti muna chuan khothar din na tur chak la khomin an thang ve me boka chutiang ani awang chuan zong in khwa chu are rui maya chhun lama phei chuan tar chaklo deule naupang noi lo chu kho chunga mu tur an om neuh lo ani mitin mai chuan khothar kai chu an chak vek ni hian alang ani zan lama chuan an khothar kai tur chung chang le thil dang poimo soin lal le upa te chu an thu khoma van puile la chuan hei kan sha cheu angin khothar kan kai don ani a kan khodin na tur so ahla tham ang reng hle maya konglaka chol lailok na tur bok kan kho angai don ani chapchar ol len po kan nei meu donin alang lo pol kut le chapchar kut chu kan mang thei don lo ani mel hi mo a han ti a upa nei du la chuan lalpa voi ni khat kut lo zong apoi hlei nem khothara ro pui takin kan la kut zok don alom alo ti vara chuta upa kal khama chuan lalpa tunlai khwal thu thanga changa kan shia danin kan mingo ho chu an ron nai chho viau to ani ome sai lo lal tam tak chuan ka ron an du a thu khat vuana an din thei nan an palai ti po an intir kwal chan an ti asin aron ti a lal van puila la chuan tle ma zong chu kalo shat ve khamo thu dikte ani ngai chuan keini po in palai mel chu kan muwat tura be seila ma se khothar kan din fel vek nuwa lo chuan katlang wal te hi khoi lama ma katir chuak don lovani kumthara chuan khonget tak kan din to anga malak po ol samde uzok to ang chu a han ti a lalbok chuan bu seng te han zovila kan bu le bal thar te in kan thlen vek khuna khothar lama chuan kan in suan chan don ani tu ma kan in tlan san lawanga mei thai le thok tu om lo chung kwa te po an bungwa le an bu le bal te kan thiar sak vek don ani a han ti a khonbol upa te chuan an lal chu fing an ti in an han fak ve lua ma ti chuan zu in pa in hlim takin an ti howa khur chekon ngolama chuan zong in pasal tha van ji kali a ho te chu mei pui chepin an thu bial lai hloma tlangwal pakhat chuan vo in lama kan ram wana a khan siang mual khotlangwal ho kan munwal maya an khwa atanga a hlatte reng nen min lo thli thlai ru reng te hi ani lawang mo aron ti chuaka pasal tha van ji ka chuan kan fim khur angai don khop mai tuna chuan khwa kan din don ani ti an che to nge anga min ron tha chimi vek po an du nge dona ral veng kan inda zelanga chhun lama po tu ma ramhlalu tuka vadar lo turani tuna chuan khothleng tur om tok chu kan wat to a naktuk lama chang chuan in sakna manrua tur kan lakhom don nia a han ti a ni tin maya narum thok an ni awang chuan an chaw hlom ema zan rei po meng pe lavin ma taka an muta hloma chhun ni sen sa hnuaya chuan shangula le apa chuan bu an cheng mol mola puchal liana chuan khomwalin azir boka ni thum vel kan lak le chuan kan zo thei mai don hi bu min kan nei thaboka hop khop chu kan thar ngei do ne lo mong lama kan bal po atak tha em mai le ngal limhmel tak chuan a han ti a shangula chuan kapa bu seng zo lama chuan sapela ram chwa te po ka du ve mange kan khonbol upa sial se te son an silai ho an phalangem le aron ti a apa chuan phallo tur thua om lawa ma se silai zen le amu inei angai dona khwa kan ho ve le kan chempui man du to lo kan shei fang hlui kha thir deng hne na silai mu atan i han cher tir don nia alo ti a
Shangula chuan bu seng zo vat vat chu achak hle mai apa bok chuan zolbuk lama ram chhuah te an rel om ishelavem ni aron ti a Shangula chuan a soi chu an soi ngei maya ma se ka kalna chi ani ve melin ka shelo kan pasal tha choi lian na hawakal tum ania min hnar fi thale thavin ka ring a han ti a apa chuan a poilem lo chu chon hoi tlura tela kho chung lam ro rel turin an buai thin si a ma ni awa chwa te po izir angai ve alom alo ti sam e ta bu chu an seng zui mol mola Shangula ten chanem ngai taka bu an seng mol mol lai chuan zau thang lama chang chuan mishing au thom alo ri chhonia nya maya an pa fa chuan eng tak chu ni ang mo ti in an na tho lai chol nevin an lo thlir du na reivak lo an din nu chuan an lo mong lama chang chuan sajuk patwa hi arom lim chho puat puat maya athang la deuh atang chuan zawa mishing om zong zong emoti mai tur hian sajuk chu orol top chha in an ron chawa silai feile chem puinen an ron zela sajuk patuai kyang maya chuan ui an bau tuar bok den Shangula chuan kapa kakal ve do ne a hanti a chuti lai mek chuan sajuk chu Shangula te lo sir lama wa ba ka chuan atlan lut ta a Shangula pa chuan zukal ve ta pau che ma se fim kurla in kutpal a olte ania chachun tur kalau han siamange a hanti a ti chuan Shangula chuan a phur chu thlam lama a handa asok soka muzuk fei hol chuakin sajuk tan lu na wa bak lampan chuan atlan takala ram hnuaya chuan ui an bau tuara wa bak ram chu zim te ani awang chuan zawa fe ho chuan an hwal bet ne hle mai sajuk chu zawa aron chuak zoka wa bak ram ngo a chuan alut le china mi pui chuan an hwal zim tel tela silai keng patling pahni chu wa bak ngo a chuan an lut ta a ui chu an bau tuar renga Shangula tela chu an orol top hian an awa reivak lova chuan silai apuak tuara ui bau po are ngala sajuk chu athito ani nge ringin a hwal tu te chu an audur tur mai ma se an jin lo tak main silai voi khat apuak le a mishing na tuar che thomin azui ngal ta zat mai ui an beleu tuar boka chu thil zet chuan a chong hlom ngang aniang tu ma reng chuan thom po chwa lavin an je chapa ramngo atang chuan chanpui ngai au thom alo ri chuak zom ta ngal zat boka chu vele tlangwal om ho zong chu shil chop po ngai lovin ram hnuaya chuan an tlan lut ta sapa an wa bak chin chu korte kam khokrok deu lawatan nei tlak lo ani awanga an hel ani a ram chunga an lu chuan Shangula chuan a fei chu kho chwa rem chang thei ang ber tur hian a kenga an khopa pahnih te omna zon an vathlen chuan ngalmal lian thazep mai hi alo tep chuap maya athang lam oi panga chuan an khopa pahnih te chu thingzung wanin an lo in hamtang shama a hmun arwal rem lo em awang chuan chet han tho vak ngai na a om lovani ram hnuaya che thang zok ani awang chuan sanghal chu alim kwal zeka papakhat chuan sanghal kha a hliamania fim kur ro aron tilang langa oi pang ani awang chuan duang thalin a chet theilawa sanghal la chu a koto pachang ani awang chuan a in show sana samai le ngal chuta papakhat chuan kor chunga khan hualut ila kandeng hlum mai donya aron ti a ti chuan tlangwal ho chuan sanghal chu korte chunga chuan hualbe an tumta a film khur takavon tur le chanchan tur rem chang zon pa akal ani awang chuan chet akhir hle mai sanghal po chu a hwal tu an tam em awang chuan atom sheta kor chunga alu don ta moti a chuan a hok tata hwal thang lampanga om tlangwal pakhat chu a che thot maya sanghal la chu zawram panin atlan dai
maya chu vele shangula le tlangwal dang pahnih chuan sanghal chuan zui le ngal chara midang chuan hliam te chu an lo boi soma atam zok chuan shangula te chu kir turin an au zui mola shangula te ero chu khoipu an hoi le to lo ni chu asa cheng khop maya shangula chu tlangwal dang te ai chuan atlan ma safal bi ka sanghal chu zawa chuan atlan lut zela zaw puya lut ani awang le ka hliam to ani awang chuan adu angutin ram chung lama tlan lu na rem chang a mu thei mai bik lo shangula te la chuan eng mun nge an palti po ngai twa lem lo chuan an ma zo na bu ding te chu an pal puak phei pop popa reife an nu chuan sanghal chu zaw chunga korte mau nokin abo luk noya chuan alut ta dai mai kor chu azim viau na a sanghal chu han tha mai rem changin om thei tlat lo shangula te chu aron chwa hun ngakin an ding thap maya reife an nga nu po chuan sanghal chu aron chuak du hau lo mai le shangula ning lutuk chuan a ani ni kan ni to mayang chu khonge kan lu chwa reng reng ange ti re korte mau no kara wa lu chu arwala kalve tlangwal pahnih te chuan an en chot maya sanghal hliamin shangula alo mu chuan alo in show sana samai reivak lova chuan korte chung chu arita ruma sanghal chuan shangula chu aron phin pheita a shangula chuan a feiken chu uluk taka lekko in sanghal ngonga tak chuan alo chun sia maya chanmun remmol heklo le adu ang thala na in chun thei bik heklavi tlangwal pahnih te chu shangula nu lu na a chuan an han lut ve a ma ase a chep em awangin han in chan pui thei ani si lova akha tok chuan ngula changro chun shepro an lo ti chen maya shangula chuan sanghal chu a chun ngek rong maya than tlaphunga a chun nu chuan sanghal chu a thi fel thei ta sha mani sanghal a thi nu chuan shangula chuan a ke malama awwanin kun chungin an hnuk chhuaka apa ani awang chuan a tilbor chu a han hlep thlanga la sanghal chu an han te kwala sumruk thazet alo ni a tlangwal pakhat chuan ngula han ente a mai hi I hol chevek ani hi amit mu po ke evek ania aron ti a pakhat zok chuan engma ani lo I chun laia kalo chan zia kha o I kum ngai tua chuan I huai sen hle mai a han ti a an han nui le ri a zaw chunga ni awang chuan midang po pun lem lavin thlam hnai ber panin an zon pheita a thlam an vatlen chuan thlam chaka sanghal chu ngatin an thian te chu an han awa reivak lova chuan tlangwal then khat chu ron thleng zuin sanghal chu anin nga khom na thlam lama an zon pheita a thlam an vatlen chuan sajuk patwai po kha alo le reng maya sajuk an hwal be na wa ba ka khan sanghal kha lo omin an kap hliam ta ani oma ui pahni po an vun pui chat deuh duai hian an lo tholop hlop maya ui sathiam an ni lem lawa wangin ngalmal chu an ngam chia lawani thlama lo om te chuan ngula te chu an lo lom pui sap sapa thlam chung lama chuan patling pakhat le tlangwal pakhat hliam chu an lo buai pui poka hliam na tak ni lo ma ase zon ho chu an ngai tho don ani an sahwal berti an tha ta ka chuan hlim takin sa chu an chandar mola sa an chan mol lai chuan an zinga upaber an khowal upa lam swa ka chuan shangula te hena chuan tlangwal te u in huai senin in tlom ngai hle mai kan sanghal hliam la chu silai tel lovin in ron ti hlum thei mai boka ma se thil pakhat thian te hliam tuara an om to nu in sa ringot ngai to in kan tlan san ngai lo ba ka zaw chunga engma ngai to lovin in pong potlan chiama bu in pal thurem rum mayani kha tun no a chuan film khur to ula kan thil tum ber kan ti hlotlin na ko nga hian midang tan har sat na kan sia mem ti ngai to chin turani aron ti ta a shangula te chuan thu pha an la han choi ve nu no a
bula chu an pal thuna samai si a an chan pual tur theu an in sem nu chuan hlim takin an ma ni lo theu chu an pan le ta a an thla ma zuk thlen chuan shangula pa chuan bu alo chil mol mol maya ngula sanghal lu ron hon alo mu chuan apa chuan makti mel tak hian ngula mi salutar te iron chu pui chu ani em lo mo sazu khwalin ikala a khoilam sanghal lu nge mu iron hon le kha a ngola a thana samai le ngal alo ti a ngula chuan a kapa kan sazu khwal na a khan ngalmal alo om tel hlau maya mi ka hliam nu ka lo chun tluma ka du lo chungin alu min chanti ta thawani hi a han ti a apa chuan a kut thak masatu chana da tur ni sin le o a enga po ni se kha saluro pui tak ani kha khwa kan thlen ve le alom nan kan arpa kan tal don nia a han ti a shangula po hlim kher mai asa khonte an rep fel nu chuan chu ei zai an rel ta a lungthulian kholama thung chuan an khon bol upa te le an pasal tha chon hoi turate chu lu sei ho khothar din tur chung changa malak dan tur relin an thu khom ve me ka pasal tha chon hoi tura chuan hei kan sha cheu angin lu sei ho chuan tui vai ral ron kain khothar tur an ron sat me ka ama de wachanga kan lo soi ho chin kan kha te chen atana kan eat em ram chu an ron lu don ani a engtia mahan lak chi nge ni a in ngai le ti in an kho upa ho chu han rona upa shang vunga chuan tuna hian kan tlangwal te khomin anin beng bel tak tak ma in kan vaka mai don em niang a chul chuan khwang jang ho pui na po kan dil ani mayang chu aron ti a ma se upa do zamanga chuan tuna chuan leido nei theidin huna kan ding lavani khwang jang ho pui na chu engtika ma kan dil ngai lawang an pui na tila kan kal ani ngat chuan min hnuai chha viau don ani lu sei ho chuan khwa chu an ron din don chu ani tamaya kan kar ahla ang renga min ron chim boy phalo tura ngai ila hun local zel tura kan tan khwa an lo din zok ani thayani i ngak ri phot mayang u aron kita a upa pakhat chuan ni e kan khoram china khoron din po ni lo va pong poka ngot kha afu ber lavani ba ka sai lo lal van puilala chi le kwangten min ron chil le ship anga kan ram nei sa po kan chan pal rew rewange adoi zo ka kan chanzel photanga ya ni aron ti ve a chuta upa do zamanga bok chuan khwang jang ho chuan an ngai theilo viau dona a bei po anin bei tok le tura ngai ila kum an veyanga a chaklo zok zok chuan an buzol an chwa san mayang chuta chuan keimani hian chet kan tho ve don ani aron ti le a midang te po chuan lu sei ho khothar sat mek te chu vaka lo phot cha an ti tlang ta a atopa chuan pasal cha chon hoi tur chuan ole cha kan ti tlan angin tuna chuan lu sei ho khothar din tur dal zong in kan chelo photanga ma se raldo in pe sa rengin kan in buat sai turani zen le silai mu atam thei ang ber kan nei ngai dona bu seng zo a hian khwa po kulin kan hung mai don ani a han ti a pasal cha chon la ve chuan lal huai sen tak nei zong a chak om chin mange sapa khur chekon mual lama chuan zong in kho pasal cha van ji kale a ho te chu in sakna tur man ruwa la khomin an buai tlang hle maya chutia an buai mop mop lai chuan an ma ni lampan atlangwal silai keng som hi rual zet mai local chu an han mutat thut mai le zong in tlangwal te chu an hanin aw khom sap sapa van ji ka chuan an ma ni lampan a local te chu siang mual pasal cha vung zagina le a ho ti an ni ti a shemaya tlangwal te chu aw khomin an lampan chuan akal phei pui ve ta ngala khur chekon mual zol zau deuh lai lal in an sakna tur bi ka an wa faina laya chuan
zong in pasal tha te le siang mual kho pasal tha te chu in be mai in pe sa hian an ding khap maya vung zagin chuan chapo mel fe hian siang mual ro pui le hwai sen tak mai kan lal hen rawa thu kenga local kan ni kan lal chuan engthil tur helai local nge in ni ashedu ani a han ti a zong in pasal tha van ji ka chuan kan na tho atang hian engti tur nge kan ni chu soi vak nga in ka shelo in lal hne na chuan han kir le ta ula lal ro pui tak van pui la chuan khur chekon muala hian khwa adin don ani ti han chilang cheu alo ti ve maya vung zagina bok chuan heng lai hi siang mual khoram vek ani a kan lal phalna lo chuan tu ma in an lua tur ani lo helai ram in ron lua don ani chuan kan lal hne na aman in pek anga yang in pom theilo ani chuan kan chuak tho don cheu ani ati ve le a boruak chu atang ruriau maya ma se a khoilam lampo chu pasal thalung fing tak kai shwai na hnuaya om an ni awang chuan mol mang taka che tho tum an chuang lo an ngoi wang nu chuan van ji ka chuan in lal hne na chuan han kal le ta ula sailo lal ro pui van pui le la chuan helai ram ruak lua tur hian tu phalna ma amamu lova akong dal tu apiang chu adim don hau lo ani ti han shilang cheu tu thun hwaya ma kan lal hi akun ngai lova akun bok hek lowang he kan thil ti lai hi kan chol san don lova min chhuat tu ma lo kalin ni chuan han tum chin ta cheu a han ti vele sal sal maya siang mual pasal chawung zagina chuan siam tho a han sa sok ngal mai atu a ma se an lal hen rova raman na ang nilawa lo chet chu angam bik si lawa atopa chuan tuna chuan kan kian sanang cheu kan lo kir le huna heta in lo la omani chuan nungdamin in chuak hau lawang aron tile a vanji ka chuan in lo kal le ngam ani phat chuan in lo kal fo don nia khwa kan din fel huwa phei chuan kan lo mi khwal fowang cheu a han ti vela vung zagina chuan lu sei ho chu be chak veo ma se an lalin thi sen luan tir lova chhuanan kong azona wangin a in sum ta shama engma soi zui ta lem lo chuan an lo kalna lama bok chuan an kir le ta a siang mual tlangwal te an kalyam nu chuan vanji ka chuan tlangwal pahnih chu a han kova an hne na chuan khwa a vakal ta ula kan dal hne na khan tlangwal ron tir bel tur le silai zen le amu ron thon bel turin thu va thlenang cheu kan din mun hi akipa koin in va soidon nia khothleng tur chu pe fel ani to a manwa tur po kan pe tho khat to e ma se khwang jang hovin min lo lom vak lo ani ti han chil bokang cheu ati a ti chuan tlangwal pahnih ti chu zong in lampanin an chuak ta ngal wanga an kalfel nu chuan vanji ka chuan anaw te chu an kau khoma an hne na chuan hei kan din mun hi aral muang lo so riau maya khwang jang ho hi ka hlau hau lova ma se tu na chuan kan din mun a in that le dewani an tan chuan bel chung sa ang mai kan ni na chin a oma tu na hian min ron bein min ron that chimit vek thayani chu wangin tu na chang chuan chhun lama po ral veng kan in da to ang a han ti a vanji ka ve chuan khwa kan din huna zong an tombuk siang mual changkhian kan chuak vek don ani a han ti li a tlangwal pakhat chuan khwa kan din ma hian engwanga chuak ma saphot lo nge mo kan ni le aron ti a vanji ka chuan an kholu chwa tur chuan mamo lak na tur hnai vai kan mamo ani pong buhan run ngot chi an nilawa keini a in ram an she chianga an khwala lu khan pakhat chia a om le ngal heng lai chang chuan na takin kan nek ngamanga kan tan be an ol samsot donani alo ti thwa ya khul chekon mual
ram cha le khodin na ata na o om em chu nam in anglo tak tak pathum te chuan lua tu ni an chak chewa ading chang ber ni chu an la in chu don ani bungli na atop le ta min view saka min like sak tu te in zawai chunga kan lom tak zet zet ani